รุธีทุมาช่วยโรเรลตูเตเลขบัวอิสราเอลเตเลอันเวลน้ำดังเตอันนินติบวยชินจันจินอจวงเบระจวงบวยรูปหุ่นลายจวนโมอับนุลารุธีจวนอิสราเอลหลังวาลปัสลาอันเนียอปัสลาที่นูปจวนปีอิสราเอลนูจูอังไงนะเอ็มะมอรินตะกันดีอิสราเอลเตปะเทียนปอปมผาเวตเฮียละนักนาจวนปัสลาจีนเตจิงมีปัสลชัตักอมุตาดาวิดาอิสราเอลโรปุยเบร์ซูอตูเตจิงมีอันนี้โรเรลตูเตเลขบัวจังเฮียนปะเทียนมีเตจวนนั้นปะเทียนจวนหอยสนเปียงินเชียดนาอันโตกชินตีอติลังเจียงเลน้ำดังปอนิเซรุธีจันจินาเฮียนอิสราเอลเตปะเทียนเบลตูนี่มันลาเซียอลังเวทุงรุธีบุ้งขัดนะโรเรลตูเตจวนรวันเรลายน์เฮติเฮียนียจุมีระมาจวนจามาลาวตลาตินเบธเลเฮมจุดามีประคัดโมอาบระมาอมตูรินอามาเลอนุปุยเลอฟปาเตปนิเนนอันกลาจูมีมิงจูเอลิเมเลกาอันนียอนุปุยมิงจูนาโอมีอันนียอฟปาเตปนิอามิงจูมาลุนเลกิลิโอนาเบธเลเฮมจุดาเอฟรัตมีอันนี้โมอาบระมาจวนอันกลาจุดาจวนอันตะเรงาตินเอลิเมเลกานาโอมีปัสสัลจูอธิยาอามาเลอฟปาเตปนิเจ้าอันนิตาตินโมอาบรัมเมชิอานุปุยาอันเนียอปะขัตมิงจูออร์ปีอันเนียอปะขัตมิงจูรุธีอันนี้จุดตาจวนกุมโซเมโมไลอันอมาตินมาลุนเลกิลิโอนจูอันทิตาเวเวียติจวนจูเมชิอาจูอฟาเตปนิเลปัสสัลจวนอันทิสันตาสุติจวนอโมตเนนจวนโมอาบรัมตาจูโฮเลตูรินอันทวาลัลปันไอตูเปอินอมีเตจูอากันดันเตโมอาบรามาจังอาอลาวเชียตวางินติจวนอาอมนาตาจูอโมเตปนีเนนจวนอันสวากาจุดายรามาโฮเลตูรินอันกัลตาตินนาโอมิจวนอโมเตปนีเนนัจวนอินนูอินลัมเวเวโฮเลตูรินกัลโรคายมิทิจุงเลกจุงอาอินติอังฮิยันลัลปาจวนอินจุงอางิลเนตักินติเวโรเซลัลปาจวนอินปนิอินปัสสัลเตอินาขสักนะอินตอนเทนานคงไอเจวโรเซอติยาติจวนอโฟปาตินอชวะไม่วินอันจับตะเจียมมายาตินอันเนนากันกัลลวังอิจิตเนนาอิฮอนาจวนกันเตลเวโซกังอันติยาตินนาโอมิจวนก็ฟันูเตอูฮอเลโซกรูเองะเงกันเนนาจวนอินกัลเวเตลุลังเลอินปัสสัลตูร์ฟปากะไปเลเทโดเนมนีก็ฟันูเตอูฮอเลอุลากัลโรอุคายปัสสัลหันในตูรินกะอุปลุตุกโตเสียตินกะเบยอเลเซเรงเงติมาอิลาจานอินาไม่ปอฮิยันปัสสัลเนยินฟปาเตปอเนมาอิลาอันปุยตลินแข่งอินอินอมโดเนมเนียงปัสสัลลวินอินอมเรนโดเนมเนียงนิกงลเวอากะฟนูเตอูนังมาเนียวางฮิยันกะลุงไงนะอจวลกายโซกันีลัลปากุจูกะจุงอาอัตลตานิฮีอติยาตินอันโอชวอินอันจับเลตเจียมายาตินออร์ปีจวนอปีจูอโฟปารุธีรอจวนอวันตลตาตินอันนี้จวนง่ายเตอิโมปุยนูจูอจีเตนเฮนเลอปะเทียนเนนละมาจวนอกีรเลตานางโปอิโมปุยนูอูมินโฮเวโตโออติยาตินรุธีจวนนางมาเทนตูเลนางมาจุยลวาโฮเลตูจวนมิเทมเลวชามโรอีกลนาเปียงกะกะลังาอิเรนาเปียงกะเรียกังอิจีเตจูกะจีเตอันนี้อังอิปะเทียนจูกะปะเทียนอันนี้อังอิทีนาเปียงจวนกะเทียงจุตาจวนมิภูมิเวไม่ตูรนีนางเลเกฮีทีนะจักโลจวนทิลดังอินามินเทนดอนจวนลัลปันอติติอินมิติไม่เสละจูไอนะซาโปอินอติยาจุดที่จวนอันเนน่ากะละตุมตัดตีอลาวเชียจวนอังวยสันตาติจวนเบธเลเฮมเทงินันกัลดุนตาตินเฮติเฮียนียเบธเลเฮมอันเทนจวนอควาอินอันพุตัมบุรุมุรมายามีเชาติจวนเฮนาโอมิคานิโมอันติยาอันนี้จวนอันเนน่านาโอมิมินติสูมารายมินติโซกรูเองกิมติเทียจวนลุงเชียทักตะกินมินติตัสเซียมุกตะกินกสวากะเลลปาจวนกุดเบงินมิชวายฮองเลอันนี้ลัลปาจวนกจุงอาลุงนี่เหล่านาติลังเองกิมติเทียจวนมิติชิอมเตเชเรงซีอินเองติงเงนาโอมิมินลติเซวนิเลอติยาจุดที่จวนนาโอมิจูอโลกีระอโมนูโมอาบมีรุธีเนนโมอาบรมาจังจวนอันโลกีระนีบาร์ลีเซงจันเตลายินเบธเลเฮมจูอันเทงานีบุ้งนี่นะ
tin Naomi chuan a pasal lai chin Elimelech thla minei nung tak lai chin ania a hming chu Boaza ani tin Moab mi ruthi chuan Naomi hne lo lama ka kalanga milo khongai tua piang bu to ka wazonga nge o atia tin a hne kalta che ka fanu atia ti chuan akalta a bu seng tu te seng mai chu awazong ta a Elimelech thla Boaza lova nge chuan awakal fu hlau maya ti chuan ngai te Bethlehem atangin Boaza chu awakala bu seng tu te hne na chuan in hne na lalpa omro se atia tinan ni chuan lalpan mal som chero se ti inan changa chuti chuan Boaza chuan a chherlo bu seng tu te chunga ho tu hne na chuan hei khoilam nula nge ni le atia tin abu seng tu te chunga ho tu a chherlo chuan Moab nula Moab ramata Naomi hne na local ve ni tin ani chuan min khongai la in bu to ka zonga nga bu seng tu ten an bu phal an khom zo in ka zong ze lange atia ti chuan alo kala ina relote han om te lo chu zinga ta alo om tareng ani ti ina changa chuti chuan Boaza chuan ruthi hne na chuan ka fanu ngai te o lodanga chuan bu to zong in kal sula heta ta hi kal sun su ka chherlo nula te hne na hian om reng ro an bu seng hi en reng la an hnu chui zel ro tlangwal te chu engma ti lo tur che in thu ka peto dia me tin itui hala piang in tuibela tlangwal te tui choi sa va in thinang che atia chuti chuan akuna leisi in abok khupa anena namdang kanisia nangin hetianga min sha dua min lo khongai hi engtijiange ni atia tin Boaza chuan a changa anena ipasal thi achin ipi chunga ithil ti dan zong zong te mi in mishil veka tin inu le ipa le ipian ram kalsana tun malama imishat ngai lo te hna I local dan te po hi lalpa chuan ithil ti chu rul sela lalpa Israel te pathian in hum him nana athanwai iron chu achuan I thatman pecheu chero se hatia tinani chuan kapu mi khonga yang che nangin mi thlamwana ichhia hlo nula te zinga mi nima suila ichhia hlo nu hi thatakin mi betasia atia tin choi hun chuan Boazan anena lo ho te khai changte hi han ei vela changthem te chu wain thura han chia vero atia chuti chuan bu seng tu te kyanga chuan a thuwa tin changper chu an peya a eya a kham hnu po in ale ei bang ta chewa tin bu to zong tura a thole chuan Boaza chuan atlangwal te hna bu phalji nga mi te po hi charze sela house suang cheu tin atela mi te po chwa sakula nuchya zelula charsela hausu ti in thuwa peya chuti chuan lova bu to chu tlailam thlengin a zonga tin azon sa chu awwa a barley efa khatemolai ani tin aphura khwa chuan a hota a api chuan abu to zon chu alo muwa tin ani chuan akham hnuwa a e bang chu aphora apeya tin api chuan a hnena voina hian khoilama bu to nge izon alo shedu tu che chu mal sominum ro se atia tin ani chuan tu hna nge awathoti api chu ashila voina kawathona pa chu aming Boaza ni hatia tin Naomi chuan amonu hna chuan lalpa minung le mithi chunga akhungai na bang chuangai lova chuan ama chu malsom ro se atia tin Naomi chuan anena chumi chu kanlam hnai kanlai chin bul ania sin atia tin Moab mi ruthi chuan ani dak chu ka hnena po ka bu hi an sengzo vek ma lo chu katlangwal ho hnena hian tel rengang che mi ti nge sin atia tin Naomi chuan amonu ruthi hnena chuan ka fanu lodanga an mu hau lo na tur che in a chhia hlo nula ho zinga hlir chuan kalla tha ang atia chuti chuan barley le huit sengzo thlengin Boaza chhia hlo nula ho zinga hlir chuan bu to zongina kala tin api bung thumna tin api Naomi chuan a hnena ka fanu itana thatur khosakna ka zon sakdon lom cheni kan lei chin pa Boaza a chhia hlo nula te nena na iwa thona kha a omani lom ni ngai te zanina hian shruya barlia za faidona chuti chuan in boala in thila in jeina puan sinla shruya chuan zukal ro amai ro chu chote eya a inzo ma lo chuan a hnena in shatir hau suang che tin heti hi anianga amut huna chuan amut na chu chinchiala tin lutla ake hlimla muro tin ani chuan iti tur chu alo shilang che atia tin ani chuan a hnena
isoya piang chu katia nge atia ti chuan thria chuan azukala api na shil anga piang chuan atia tin bo aza chuan chowa eya a in zo chuan aril ru alo hlim ta ema bu vum bula chuan muturin akalta a tin zoite in avakala ake chu ahlima amuveta a tin heti hiania zanlaya chuan chupa chuan ahlawa le lama hoya tin ngaite ake bula chuan meichia alo mureng maya tin ani chuan tunge ini atia ani chuan ichia hlo nu ruthi kani chuti chuan ichia hlo nu hi ipuan mi han zon ro kalei chin bulini sia atia tin ani chuan kafanu lalpan mal som chero se tlangwal re theyamo hosa emo izui lo dana hian atir ai ma in anulama hian thatna itilang na satazoka chuti chuan kafanu lausu o isoi angzelin ichunga katiang kan khwa mi zong zong te hian meiche fel takini ti an shefek sia tin laichin in hnai kan ni ngei maya amai ro chu keima ai hnai zo ka oma zanin chu omphotla natuk zinga chuan ichunga ani chuan alaichin ti tur ati du chuan a tha ni anga laichin pwal chu tiang miang amai ro chu laichin ti tur chu ichunga ti du lo chuan laichin ti tur chu lalpa anung nge yang hian keiman ka tinge yang jing thengin mureng mai ro atia ti chuan jing thengin akebula chuan amuta a tin tuma la in mu chan thei ma in athova shruya chuan meichha chu alokal ti reng reng tuman she su se ati renga tin anena ipuan ba kha hanlala doro atia ti chuan adoa barley chu te khong rukin na te a achunga tin khwa a akalta a tin api nen a han thlen chuan kafanu enge an le lotia tin ani chuan chu pa ina chunga thira loti zong zong chu ashila he barley te khong rukhi min peya ipi hnena chuan kutbengin ho hau suang che min ti ani atia tin ani chuan kafanu eng angin nge thil alo omdon ishiat ma lo chuan om mai ro voina he thil hi ati zo ma lo chuan chupa chu angoi mai don silawa atia bunglina ti chuan boaza chu kulkongka chuan a han chowa chuta chuan a thuwa tin ngaite anlei chin bul achung chang thu boazan asoi kha alokala chumi hnena chuan e nangkha lopeng la thute khai atia tin ani chu alopenga athuta a tin chumi khwa upa hozinga mi so ma shwaya an hnena heta hian thute u khai atia an thuta a tin anlei chin bul hnena chuan moab ramatanga lokir naomi chuan kan u nau pa elimeleka ramkha zwara ti chuan inena henga thu te mit muwa le kan upa te ho mit muwa hian leiro itlan du chuan tlanla amai ro chu itlan du lo chuan ka sha the nan min shilang che nang lo chu tuma a han tlan tu om dang anom silawa tin ke hi idota chuan kania tia sha tir che tulin ka sha atia tin ani chuan ka tlanange atia tin bo aza chuan naomi hne na mi chumiram ileini chuan mithinu-pui moab meichha ruthi laka mithi ming dailawa arolwa tu tur an omzel theinan ileibok turani atia anlai chin bulpa chuan keima tan chuan katlan theilo chuti lo zong keima rolwa lam thu kati kholo da ange tlan phak kani na ai chu nangman changmai ro ke zongin katlan theilo ani hi atia manlaya Israel te zinga thil engkim anti nge nana anin tlan dan le anin thleng dan chu hetiang hiani phekhok an hlipa an veng te han peya chu Israel te zinga anti nge dan ani chuti chuan an lei chin bul chuan bo aza hnena nangman itan leizok ro atia tin a phekhok a hlipa tin bo aza chuan upa te le mi pui zong zong te hnena chuan voina hian nangni ho hi elimeleka thil nei zong zong le kiliona le malona thil nei zong zong naomi hne na mi kaleiti shetu te innia tin chu chau chu nilavin mithi chu aming dailawa rolwa tu siam saktur le mithi chu a unau te zinga le a omna mun kul kongka aming abolo nan moab meichia ruthi malona nupui chu kanupuyatan kaleya chu voina hian nangni ho hi ashetu te inni e atia tin kul kongka mi pui zong zong le upa te chuan shetu te kan ni e
I ina mi chelo lu ta chu rakili le ai Israel chung ka din tu pani te ang khan lalpa chuan siam ro se tin Efratha a chuanom takin tila Bethlehem a chuan mingthang takin lo omang che tin lalpan he nula laka thla ala siam sak tur che wang hian I chung kwa chu Tamarin Juda ashin sak Perez a chung kwa ang lo ni ro se an tia chuti chuan boza chuan ruthi chu ashwaya anupuye lo ni ta a tin apola lalpa chuan nawa paitira tin fapa shinga tin meichha te chuan na omi hne na chuan vo in nge ya leichin hnai chamlawa omtir tu che lalpa chu fakin omsela Israel te zinga hian aming lo thang ro se tin ani chu inun na tung ding tu le itar lam chom tu alo nianga imonu nangma hmangai tu fapa pasari aya itana tha chuan ama chu ashing ta sia antia tin na omi chuan naw chu ala a apoma a omta a tin avengte meichha chuan aming an saksaka na omi tan fapa lo piang ti in aminga obeda an sa a ani chu Davida pa Jesaya pa ania heng hi Perez thla te chu anni Perez chuan Hesrona ashinga Hesrona chuan Rama ashinga Rama chuan Aminadaba ashinga Aminadaba chuan Nasona ashinga Nasona chuan Salmona ashinga Salmona chuan Boaza ashinga Boaza chuan Obeda ashinga Obeda chuan Jesaya ashinga tin Jesaya chuan Davida ashingani